enga vai phei USA mi khan damlo tlo na na tia poisa miron thon treu maya azialo ka ti zoka nia kanan nom samlo le engemo te hi kanan soilang thina kan thon thu kan lai te kan khailak thina wangin kan damlo te engemo thon thu kan da thelo chan te kanan soi thina nia tika chuan damlo le nomlo engemon soipo ain tha su nom du hle donin ka ria chuti rualin enga chunga thinlung takin lom thu ka soya midang te po miron thon tum te anoma ma se ngai lo ka ti wangin then chuan min thon lova a ngai lo tak tak ani ladam chiang che lo moila thon thu kan chun zom le thei to hei hi alomum tok viu ani valupa buk thangale apasal tha te then som ni palina ziak tu chan te Matthew pa valupa khotina chuan hei live te lo nuk lu tu la lo ti har teu tin zolbuk lama chuna lu santa chona po athian te zinga chuna ding ve dak mai buk thangai ro chu a rangnal chuan thuin angoi ngal maya valupa khotina chuan tlangwal ho chun mel kualin zanin kan zolbu ka thil theng zet chuan minwan ti zak te rengem tunge kai kuang nia achin ria khan tuma min mei veng hau lovin thilom dan an soiteu a tulani chon lalbeng po thengang an ti chuan val ringa churon pen chuakin keima hian kan soyenge abula tanga engkim mutu le hretu kani ma se ka soi main hei hi ka soi masadu kan zolbu kai zinga hian akum thua po zo ta upa kani vea za phule za tla kan nia chu ka ti hau lo ma se khati e ma za pa lawa zolbu ka chet la kha heile chen zolbu kan lulum nuwa hian kalatong ngai lo tina puan ven tlang chu an zut khurdar dara soilo ma se athinari mani ti chu hriat tak zet mai chumi hnu chuan thil thlen dan zong chu kim chang takina soita chona do theizia le insum theizia soin lung oilo ti hriat zet chuan a thu lea live ta po bekpong lung chuan bo bel ngengin thungoi muk mai valupa khotina chuan o han thianin kan zolbu ka hian adua piang kan ti dan le kalphung zoma piang te tan muna oma achiemo anam zongin emo engma kan thlir ngai lo tin in nuai chi nai mo in mu sit nalam hoemo ti lan hi arem lo bok live ta kha ka hrilang che tuna china zolbu kai mo tual zal nuna mi mitti kham zongai omani vai chuan phungina kewang che tin chona po tharum tho zongin che ti la turani lo an ti chuan buk thanga chuloin rolin mi pa fa chuan taplum ngeng rol chang tilian lovin sa le ral ma mi pa ni na chu atilang turani tuna kan din mun le ral nai theireng kan ni hre chunga in pum khan na ti chezonga chet la hi chu na taka zilin niang lalbengero chu keini then ngai lovin ala thleng don tho thova lalin min kawani point kan thu hriat thi engma kan zep turani lo alo ti vele ngata tlangwal rual ho chu atong po tong ngam lovin an re thap mai valupa khotina chuan neng po ni se mudzai re lila kan soi toangin eng tiklai point kan mit le beng te kha kan chitlang deuh don nia an ti chuan tlangwal ho po munna te siamin an muta sanga chuti lai chuan pasal tharal tin thang chuan vual mual khua chu thleng toin mai uang lo le tha tho lo zet thian lalin chu pana lal le upa te le ka puya tlailam nilum ai thu te chuan rang takalo muin zo na nga mel zet thian an lo thleka ral tin thang la chu chem tum nen ngot lalina pan sia thilom dan tur chu an rin zon thiam thum tho mai lal kil dun thang chu vaibel paktal talpa chuan an ding chuakin apasal tha chu lo chona ekhai ka pasal tha lo nai te kha imela chu uang lo riau mai kan hriat chu niak dang la ikiang om lo chuan tin vaibel chu an pak zui seka pasal tha ral tin thang poron thleng chawin
ni lalpa kan tuma fu lo tak zetani helai pon lera chuan kan chinan tlang au puimi po ni lo chuan an ti zuai rui chuan lalkil dun thang chuan animo tiru lalin chung lama lu tangu tinan in zui lu ta tlang au chuan arapazu bel chun choi thator torin don phung nen chuan an chopa chuta lal chuan pasal tha ral tin thang chuan enin ka pasal tha engponi se in chin chu a chia tha engkim han soi ro le tina mel chu muk tak zet to ral tin thang po chuan o han thianin a meng khup lap mai ni lalpa zep mi poni lo tin an hun ton zong zong te chu a soi ta veka an thian te chu dam chuak tura be se lo thu le cheng zalun le ho te po lu se ho ku ta tlu ngai tura rin thu te thleng chuan an soya a mela uang lovin hreomati tak zet ti po hriatani vual mualal in chu re zui tlokin atuama chu tong zayan cha tum ponom lo lalkil dun thang po han hui pokin lu se ho chuan nun ron bi em lowang chumo an tikul ruta raltin thang chuan lalpa bi lo niange trek puya nin hi ngot ka cham to ron bi zui chu ni se helai lo thleng turi kam to hau lawang min chimi dialan ngai te poni mai thei an ti chuan lal chuan ngoi le wangin eng poni se nangtal chin soi thei tura ron pu chuak hi alom ome kapa hne na chin hril turin arang lama kain buat sai ngai a eng kan ti zau ta nge ni kan tuma fu thei tak reng lo mai le kan khuwa bia kan nuar nge ni nga tina chal chu an ti chuar na nga upa zai mang lian chuan lalpa ani turang ang chu kan ni ta eng poni se I thu anga ipa hne na chin hril phot mai chu a thain ka hria lo tin lalkil dun thang chuan tlangwalin tlak tur mi som ni vel valu pa te kan lo thang chuak sela keima ngei hi kapa hne na chuan ka kalange ati bul ta ngat mai upa tele pasal tharal tin thang te chuan trida khian zanria bar tur chuan an trin san ta don lalina chuan farzolal upa chuan vor upa thang zola chuan pui thu zet hian akal chan te chuan soidap dapa an pasal tha engkima an engkim buk thanga ta na an laltir anga palai ni thu te asoya akianga chuan valupa lai rema chu zeilo zet mai hian lo hoi kok wa ve rengin amalama don lalfa pa le ama thang no ngei lo kam thor lo kan nia lal than mung po engkim shelok sa de uro alo ni nen an thu po ain muzui viawa lal than mung chuan nui sung chunga akhu pa chuan puan suin an thu phu luwa ke ni fanu te ve zong nang ni lu seiru na loi tura tan chuan sit omria wakan hriat chu kan che mi zong an pumrua hi alian ve uai toy ti lo hian ano panzia hi ala thla tak theilawa an ti char chuan upa thang zola chuan lalthi sen kai meu tei zong mi ai chung nungan ni lom le lalpa a hrim thua kha chen kan tal hova kan mit la tlung na ro alo ti vata lalpa kanin sakhi ting chung lon ni lo sela lama hlain do sikara leng kan nia in tan le kan tan vei wa te har sia thua le ngai le vin thu min thlun pui thei hi kan be se nia han ti le balin lal than mung chuan an thlek vunga e khai min dan chep dan la chu ithiam ka ti far zolu pamin nge tinan nui vura engponi se che mi chu kan lo be venga nang ni po in ngal tha kham pola re hleang tian nui sung chuan upa thang zola chuan niang miang adil tu lam kan ni meu mai sia alo ti ve thunga kan kar tla lo kange sakhi thing chung lon ti tong kam kha aron manga hei hi aom zia chuan thuin tiam kam thuin del kil soina ania a ming nen hian in me lo khop mai sakhi thing chung lon ti chu in tiam kam thu del kil khatiang soina kha ni
atuk tlai lama chuan lalthan mung le upa te ba ka upa thang zola te chuan leika puya nitlatur chuan nungpu ran maya tlang au po chu asira chuan lo ding peu ve alin a thir ve zuk mai chuti lai chuan teizang paite pathir zual chu in tin dap lorin ain phurbor la ka upamang trial chuan khu lalpa kan paite zang hang pa chu avaron lor le ma ve in om tlem ve ngotang ka ti an ti chuan upa thang zola chuan lau chu lo tong khalin a khu chu siang lu na ni rang mai helam lam te poron thut ve ni mo tui pui ral khotin mai hi afang thina sin an ti chuan lalthan mung chuan vaibel pak par chuai pa hian niang chu mole khu paite pa khuan dai lo rampo nei lo ve keini ba ka pingkul le che vel zong te po hi hruta ani hi kan beng ber po nia a lo ti zau chuan upa thang zola chuan ama hi aviak te hi thain lu sei tong te la hi thiam ne ka kan zolbu ka po akam liam hin chang thup zel mai nia lo ti ve le in zanria bar te hun ta ka chuan an trin ta hloma zanria bar lai chuan lal chuan afanu thang no hne na chuan thilom dan an soi chara mau fian kum lian thahem hom chuan sakhi tui hang chu shok bok kalru khop chuan an hopa chemi zan ina kan thu bil fel kan dua enge moi ngai dan hriat ka du ni ngun takin ngai tuala lu sei ho zinga ikhosa don ti na nia lal fanui ni na din hun nen chuan ain khok hlau dona an ti char chuan lal fa pa that lian chuan kapa kana wina chan dan tur cha hi ka hresa kan wangai don takem a lo ti khala limtlang tak chuan an nui ho le rin chuta thang noi chuan kanu le pa te thu niang chu kadin mun tu le zirang engkim chu ka don ve boka tina thotanal maya midang chuin melral aralin an nui var mai thanglam ti huna kam thua mek afanu chuan enin lal chuan ani chon chemi rem thu kan soyango tina tho ve ta tuala thang noi chuan in thu ti thop sat pa chuan leikalama chua le ta daya zana chuan upa thang zola le valupa laire mate chuan ma fe maya lalin ron kain ti deuh da khian lalpa kan hun tonin azir lo nen nizan lame kam tha u min hei kanon langa ni e anon ti da ka lal chuan nui deuh hui chung hian lo changin ani mo lo thu teun taya kha arapa ka khap thum bel kha nangan choi thamai to khai kan tlang au la hi atuan te asatel tuana alamuang em zui le ngal an ti chuan an then tha hloma zubele don fung chu lalfa pa chuan ron chopin zolbuk lama pan santa don ho hian zolbuk kan nei ve kan ti to kha upa thang zola chuan zubel han bir ngarin a hmui chuan phoya khai don lalpa zu nge athum kai thae ler sia zu puyan soi ai point anep chuang lawang ka ti an ti hluai chuan lairem ti chuan kan puar tlak po kim ta an ti chuan lalthan mung chuan ke ni bel ve te zong engani lawang a lo ti ve vata a me lai ro chuan alom na chu lang thunga upa thang zola chuan lalpa kan thukal lai kha engtin nge ni don le kan dong lo tura kain ngaya kan hmai mok lawang chumo an ti chuan lal chuin siamrem sutin keini fanu kara min lo du der ve hi kan loma keini hnar min ni lul love in pasal tha te zara khuati tu la nei le he ka fanu ngai po nungdama la om chan hin ni man le mual thua po in sai lo man pa ngai bak engma ka phut lawang ma se in chikhure ro chu ka zen trom ve don chewania tian nui vur ta ka chuan upa thang zola chu han meng de u vin khai lalpa kan van lo ve mole nia lalfanu man na chu kan phang lo tura ngai la nizan kan thuang khan lam hla le do sikara leng kan nia ahun le ni lam te hi
an ti zui zat ta ka chuan lal chuan khile sukin kan far zolu pa chu ifing tak zet mai engpo ni se hei em chu ko pa teron kai sela kan soi ho don nia ati ta nge a karlawa chuan upa te po lalin ron kain engkim far zolu pa te lam thu hresan ni wangin an kai tlai zo ka lal chuan lo chon vatin he tilama hen lo thu teu khai upa teu hei in te lo chuan kan len tlak po rual hlei thela ve tin thilom zia chu an soi ngal bora upa thang zo la point thilom dan le an du dan te lal hne na soi tong bok chuan soi le in chu ta lal chuan nia ko pa teu in te lova ahun le ni tu lo vuak thlak ngot mai kha adikin kan hrelawani tina upa te chu an en kuala zu khon pan soi ho lai nu chuan chap char o len vaw thla hlei nga tin zon in thu chuan keu theita upa thang zo la le valupa lai re mate po an tho huai mai ti phung leng te vorin an rizui laya upa thang zo la chuan lal than mung hne na chuan lalpa thil dang deu kan lal thu chania nang le upa te ma kam keu tur hi kala nei ni an ti le hlut chuan lal than mung chu an meng phok dewa englam thu nge ni ta hei zanin chu kan kim zan bera ning chuwa han soi ta che alo tia upa thang zo la chuan an chin le an hun ton engkim mai chuan soin vual mual lal kildun thangin apa sal tha te an china bi tir thu te le chung hawan lo hup le dan te an soya kan lal chuan pingkul lal chin thang le fa te khian min ngoi san mai ring lova eng ti khuna po che tan lak mai arin thu te tun tu ta ni lo ma se phim khu reng turina cha chewani kan lam hoine mo nang ni lam hoine mo an mi tan lo sie le nge hi aringa an ti char chuan upamang tri la chuan nang ni lam engein malak dan ruwa man na tein siamem an ti chuan upa thang zo la chuan lai re ma chuan mel zukin kan valupa hian remin ti chuan an soi sela an ti chuan lal chuan remati thu lo soin amai ro chu tlangau khan pasal tha te zu ko ve phot sela an ni te lo chuna kala kim lo ve engkim hi hreve se ka duni atile ta tlangau porang taka chuang ngalin pasal tha chem hnia le vuak za thang te lalfa pa that lian ba ka valupa pani te nen chuan anon let lea chem hniar chuan e khai lalpa zengthil nge ni tarum poipangom chu ni em lo mo alo ti chuan lal chuan ka pasal tha teu lo ho teu a poimo ni mayang chu kan thu holam kallam hi in riat ve ka duni arem danang angkhan mong te ka lo hungula hei kan far zo lam thu hian hreve phot mai teun tinama ber chu anin herrem shuta valupa lai re ma chuan melin in thu kha achin chuakin an soilamole an ti chuan valupa lai re ma chuan an thuken le an chin zong te chu muang chang le kim chang tak chuan a soita chuta thilom thei le thil thleng thei zong an rin zon thu te nen lam chuan an soin chumi tura an ni lamin buat sai dan zong te enghuna po dole thei reng tura anin buat sai dan te an soi char nu chuan lalpa lam chuan hoya lalpa khati zong khani mai han tin don lal in chu re zui thap mai chuta lal chuan o han thianin apasal tha le valupa te lam chuan hoya ka pasal tha teu ke ni lam po kan lo in pu cha far zo lam te tiang hian eng kima ma kan la ka tu lani a tul da nangin aruam man na te lo siamula kul le ral ven bu chu nak tu lama tanga thom than ngal ni se a bak chu a tu langin main lo la zel don nia va san lang main chin fel vek tu rani an ti le ngal tonga ama vek chuan valupa lai re malam chuan hoi le in nak tu chu nangin katlang walte chen la khi lo en pui don em ni in tlang walten ho sela irem tiang chumo tin upa thang zo la lam chuan hoi le a thang zo la chuan
lalpa kan tlang valte ni tlang valte hnung an zui zo ngu tanga mo chu lo ti vatin leng ho ara khuan thliai ta ka chuan an tin ve ta farzol upa le tlang valten don khuan local chan hi mi pui nol pui riat sa ania chutian in biang rem nu phei chuan khoi tanga chuang nge ti por riat lovin khua chu khat rang kher mai pum le tui khur kong ti berponia ma se a thalamani lale upa te point chuti lutuk chuan an ngai thu tak lem lova khua chu kha rang kher mai valupa laire male tlangwal te po chuan nu man tin an tlang tlaboka ar tui hi an hip deuh areng hlom maya ni nin cham le nu chuan engkim thuin del kil thlapin upa thang zol le a che koi te po chuan far zolaman pan ve le ta thang nowi chuan a unen ko chua thleng thlain upa thang zola chuan nui suk chung hian lalfanu banglai molte lo thiat tlau mai ro an tiliam puata lalfanu po chuan za labik to lovin a ngak tu ve kan ni to don lom le a lo ti ve maya mawa kun limom tak thlir tur chuan anin vailiam ta vual mua lampo ni hni zet an kal hnu chuan ani thumna chonu hera pingkul khuwa chu kildun thang le tlangwal te chuan an thlenga lalchin thang chuan phok deuh hra hian a fapa chu lo ena enge thilom zia in mei khula mu turom si lawa minan thon te thut mai ni an ti chuan kildun thang chuan nia kapa soitura tam khop mai engpo ni se helai tual chara zong kan soi seng lovange in chunga hen lut phot mai teang tina pa chuan ena lalchin thang po han bung hutin niang miang lo lu ro khai tin in chunga chuan an lu ta lalchin thang chuan tlang au hne na chuan kaupa te kha rang takin zoko ro le han tin kildun thang chuan kapa chuti anga ni ro chuan I pasal tha te po ko ti la a lo ti zuya chuti lai chuan pon na matang hian lalchin thangin a pasal tha chuan vor le arin em eng tik lai po akianga om ti reng thin pasal tha liang khan o ngei chuan lalpa ina khan khualan lo kai kan riat chu ilalin karon loi donem aron tila langa lalchin thang chuan khisukin ka pasal tha nge a thlamuan thak thi ne tlau pa an lu ti ro khai tin vai bel chu an lakaya pasal tha liang khan chu ron pen lu tin aral thuam fam kim nen chuan aron in fam at mai lal chuan ka pasal tha imuan puyom thin te arem lai khani mong lo hung phot mai te poipang dang om san love ma se hei vual mua lam thu hi lo hre ve tura ko tir che ka tum lai nia an ti zunga kar lawa tlang au pa ho chuan upa tele pasal tha te chuan lalin chu an moi ta lalchin thang chuan au pa tele pasal tha te chuan en kualin hei tunang huna karon ko tir chan chewani hi vual mua lam thu hi bengfi minin dongsong don te ngu miang han tin afapa kildun thang lam chuan hoya alun bu ngat nu chuan kildun thang po chuan o han thian ngalin a chilalem kalral mai farzolam chin bi turan tir pasal tha te chin zong chu ral tin thang soyang chi chuan an soi masa a pasal tha te le an silai zonga chan thu soi lai chuan a mengkun lap maya tuna chuan ke nilam chuan in nung zuya in niagron ra mai lo chu ti thei dang kan nei talawani an ti chuai rui mai zong lalchin thang chuan ngoi vungin chu I pasal tha te chuan farzol khuwa pon chuan man meu lo ti naim ni nep zul hlom hian tina rum ta ngat mai lalkil dun thang chuan apa thin rim mel chuan mel zavin engman ti man lawani a lo ti maya lalchin thang chuan hreom poinom to lo au pa te chuan en kualin eng tia che than la zui chi nge niang le an ti tham deuh tuaka midangin an soi ma chuan ama vek chuan
แห่งลุไซติลตลโฮลักาเฮียนตลอมเอกทายกะตุมลาวเนียอันติซุยงูตาอุปาปะกัดจวนลลปาตุนตุตุตาจวนเจลาคีอาเรมเจ้าปอยน์กะเชลาเวอามาลามาอิปัสสัลชาเตทุกเกวังคานกันเชียขวเตจังเฮียนอาราลทัวมันกอลเวอังเตหิคนพดนีเซลามีปะฟ้าอาราลดาวเทจินเตเนนเฮียนลำโคมิลาอัชไมลงมอตุนบรัวกาจงฟาร์โซลำฮิอันินราริงเลอินกะเรงาอาลาวตีจัดจวนลลจินทังจวนก็ปัสสัลชาเตคะเลตีนันหอยกัวเลยปัสสัลชาเลี้ยงขันจวนลลปากันุปัทูขะฟิงเรียวว่ากันเรียดจูขมีบากาคานเกยกังไงดานาจวนโดนหูมานิจีเตดวาลุเซหูพอกันวันปุยตูเตคูกันมาเตลาเทลาอันนี้ควรกันลำห้วยรัลถ่วมเล็กละอันเสดโดนเราตีเจียงจูวางินกันเจ้าชัวติกาโปกันมิดเสียนลำฮิตากิลาโดนหูคู่เม็ดมิดมาใส่ละอันรัลถ่วมเตกันโคมเซตังติจวนมัลจันงดอาราละจงลุเซหูจวนเกนี่คนนี้เตจุมินโดลเฮาระวังเลยอาจูละนี่แหละกันจามชัวชักไม่อาเลาตียจูทูลจีนทางอินันเชียจูอาริลเรมโซตะกันนี่อาปัสสัลชาจูชวนเมลเซตเทียนันเอนากับปัสสัลชาจิงกิมแง่อีโดนักิมินอวัชเตเรงมตูนามีอังคานกันเจียงปอลตลากขมังมาเงอินกันเชียขัวฟังกิมูลากับปัสสัลชาเต็นอารังเทียงเบรินอรัวมันนั่นเราเสียมบอกูลาพวกดูนลำนายเทงอินินมังที่ยาอัฟปากิลดูนทั้งลำจวนหอยน์นั่งอินอิปัสสัลชาเตคะแจกปุยลำนายเทงอิเลวคนตีร์ดอนเนียที่จวนวาสานลากลายเจ็ดชัวกันตุมังที่นัดจินจูอาศัยเฟลตาดิกตักจวนตลอมเชวิโอมาเซแห่งนุเซหูฮีบัสังมังงดจีนนิลาวตีจูอาเชเชียงตักเจ็ดตอนีอุปทังโซลเต็นฟาร์โซลันเทงอันทูจงจูลลเนนันเทนตาลลจูลิมเลไม่เจมี่กับปัสสัลชาเกงกิมาเกงกิมยูบุกทั้งอาจุกวัดอารอไคเจมินูกันุปาเลบุกทั้งอาเตคะจันเรียลทักเก็บดอนเนียตีนับพูร์สูร์วิโอมายาลลฟิงเลเฟลฮิจวนอัปัสสัลชาเตลุดนาฮีอาเรทียมันนี่ขดลางมีปุยเตียปอฮียนอาวบิกเทียมเลเรงาหลังวัลเตปอยน์จูเรทียมินขดลางจวนอัชจงอินันอินเอลาตลมไงเลหวยเซนาเตอันตัวจัลนุนเทงไม่เฮียนทูสอยทุยตักเซตาการลวะจวนบุกทางเลลลฟันูเตปออินใช้เจเลลูจุงจวนลลอินันรอนเทงมิงทางวังเลอันนุนตลมตักเลเฟลตักวังเฮียนลลฟันูเฮียนอปาปัสสัลชาเตขดฉันมิช่างวาลันตีเตยอังไงนาเวเอมายาทอลวมมาลลอินันเลาลูจวนลลจวนเลาชอนินโอ้กันเจมิเตลาฮีนุลาอวยตัวสีฮิเองติเจียงเอนิทินขอลายเห็นสรักเจียมเหล่าตูรันเนียอาเหล่าติวัตาสายชิงเอลาจวนโอ้ยกันปัสสัลทับพูร์ต่อลุตุขีลอมตีนันนุยซุยาเหล่าจวนอันนี้โมปัสสัลทาเหล่านายเตเฮ้ทุลอมตักไม่กันุปาเตนันรอนโหนาจันเรียพ่อเฮตัยบาร์ดอนเนียนางนี้ชุงจงอินรัวลเซียอันติฟิมทัวบุกทางพ่อหันเกียสุกินลลเจียลกันเรียกโดนตีนาเนียตีนามงจุนหุงเรมสุตาจุตาเลอุปทังโซละจวนอันทังนจินจงเตอาหุนเลนี้ตูเตเนนละมาอันอินเบียกเรมดานเตจวนโซยาบุกทางจุอังโอยรานโตไม่จุตาลลจวนขายกับปัสสัลชาจุลมเมลปอปุจวงเฮาเราเจกันเชียจูอาติตากาจวนบุกทางจวนนุยโตยตากินลลปานังเลยอุปาเตดูสักนักดงริงอดปอฮีลมโลมีนิเนมมาเซเกยเวเตลุลเฮียนลลฟานุมันตูลำฮีอาติรัวจวนลลจวนอามันตูลำขจุเราลุงคำดูสูเกยลลกอมลอมเลเฮ้กันุปามินอมบอกาการจ้องตุนเสลาเสลาลลฟานุมันตีถูละไม่จงเราลุงไงสูเราตีขัลเทนมายาอุปทังโซละจวน
ani ngot te take pasal tha inau te ho ne ni in khalo thom thapot mai teu ati ve ta buk thanga chu atong po tong chuang mai thelo bul takin farzola ringnuna manga chungkua tie soi tur po nei lawania anau te hi eng kima eng kim ten ni chuti laya lalle upa te du sakna dong chu alo min adin mun chu a thlir lo theilawa chu chuan zep na kemo anuk no chu khoi ve tlatani lai ru chuan lom thuan soin zan ria bar tur chuan a thota buk thanga nu pui nei tur po khuwa chu kha rang viau mai an van lom pui hlom te lu lem pasal tha te cher chuak tu mei thai le re thei te fai rel bel thleng phak pasal tha ni na chuan mi ngai na ta hlo tira an lom pui vek mai zan khat chu anau te bula chuan hele heti hi kan ni ta sia kan ram wal chin te kan bi fia main kain hi min thom that pui teu hun la hi kal chak sia va san lang main kan ram wal chin en fia tul don sia an ti chuan anau te ho chuan lo phur ngang maya ming thanga chuan ro chera po hei adam to boka ani le tha te ten thing tuai te lo sa chela tin ro chuan rel ngala chona pek chu tho tharin ar chira ar chuan khai te nok noka ne zet chuan akele than khir sakin pai kong chuan an khu thaka naktu ga itur an ti sup chuan buk thanga chuan khi sukin niang miang tin zolbuk lampan chuan an chuak ta chonan zolbuka khatia live ta nop zek nu khan live ta chu athina dam thei hlek lo maya a hne lo le a cholo wala tong ti lamangai tu du lo chona te ho chu er tatlat maya ma se eng ti an ti ngai na hre si lo a thian te bula chuan in so ringot maya khatiang uirenu fa mai main zolbuka hleimin len khumamo de dei ten ti vela tunge kani hi kala hriat tir don ani ati bul renga an thian jinga mi hem thanga chuan khisung chung hian khatin in ro su zolbuka ti khop khana sop chea chua chapa sa le rala an ni zong mi chunga leng an nia chu mai ni nem so chua chong veng tlerol mel thai po ata che ni to ber so nang khan kel phung tap chim mun soyang main ibir vet luk ani lom ni ani laka po nang chu dol zori ni zora ti hian thate te ma ni kong zo lam zo mai hi tha chu kan him tla na zo kani alo ti era ma se chapo ne na bol a to live ta chuan bara khon lo ara lo nai le sela tunge mi pa fa chu kan hriang chu lian ru ne te ru na po kan la loi za che kanga ani uire fa mai hian kalung di so min chu leilong e ala ti tun maya hem thanga chuan ani nu wa bir tlut la ti nia alo ti le maya ti chuan zolbu bo bel chu tholo zet tianan bo liam ta chua chong veng nula mel tha lian ru ni hi ming thanga naw thangpui te ne na tleirol chuak lim lot in kom khom thin an nia lom fe ho na tanga chona nen po in mel du chawan ni soitong khan live ta hena zem ne view maya ma se lian ru ni chona hoilem lo chu wangin a hlotling talawani ani live ta chapo na chuan zeldin chho zelin chung zong chu chona tla zem wang te ria ka chuana pu nu noa a huan na chu tilang chi lo ma se a ko chunga chuna so hian a so but mai mi thafan ni na te chu chuangin chona chu chungtla kala tum fana ma se hem thanga soyang khan sa le ralaka mai po ni lo nun thua thleng mai tluk lo te ra chu an ma ni hi an ha thlon mai ni lian ru ni chu nei nge tuma ar tal dan chi khat chau om lo tin angai tu na chu zan rei te yak thleng chuan men puin a pon pui kara chuan a meng tlekar mai ni ole tuntum thena tan chuan khati chin kha lo ni le phot sela tak salam te dam that chuan thui zo ka chir chho hret po kan tum to don nia